Footballer club pakhat tana rinawm sawi apianga sawi hmaih ni tawh ngai lo tur Francisco Totti hian ti hian sawiin, Kum 24 khan Real Madrid ka zawm teuh hle a. Real Madrid khan Figo hak thin jersey number ten kha min hak tir theih tur thu min tiam thlap. Chu bakah hlawh ka phut zat ang thlap min pek an intiam bawk a. Ka nupui khan min sawmna leh an inhuamna chu tha tiin pawm mai a duh a. Real pan tura thutlukna siam turin min duh hman hial. Mahse kawng dang ka zawh ta a, chu ka kawng zawh chu ka thinlungin a duh zawk kawng a ni. Ka chhungkaw tan, ka thiante tan, min tantute tan a ni a, an tan khan thil danglam bik tih ka duh a ni. Midangte kha chu Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich-ah te an kal thin a, mahse player danglam bik nih kha ka duh a, kha tih lai khan ka tha tawk tawh viau a, ka danglam bawk. Chuvang chuan Roma-a cham kha ka thlang a, Ka hmangaih ka team tan khan ka hun pum hlan turin ka inbuatsaih ta zawk a ni, a ti. Totti anga player rinawm hi an vang hle a, Roma tan chauh inkhelin a upat deuh hnuah club dang khawiah mah a kal chuang lo va, ram dang club a zawm chuang hek lo. Roma tan chauh khelin a chawlh thlengin a inpe pum hlum thak a, a rinawmna avang hian nasa taka chawimawiin a awm a, Rome khuaah chuan Totti hming hi sawichhiat a thiang lo e, ti hialin an sawi ta thin a ni. Chutiang khawp chuan Rome-ah hian lal ber ang thalin Totti hi a ropui a, football khawvelah champion no mawi a duhthusam ang hlawh chhuak lo mah sela, a rinawmna hian no mawi tam tak chawi tawh aia zahawm zawkah a siam ta zawk a ni.